ngai thatu le thlir tu te zongsam in zawain che bai le vek ole ton tum kan video a chuan Indian chhuak mahun eng tak nei chunga koi khoin rap thlak tak thleng chanchin kan ngai thla in kan thlir ho le dona video te abula chang atop thlingin milo thlir sakin milo ngai thlak sak le theu donia Maharashtra Mumbai a Battalion chungwa te chu chengve in chuta pa ber chu Harkirat Battalion ni in nu ber chu Sarabjit Battalion I ani a anno pa hian fanu pahni nein au pazok hi Roslyn Battalion I ani a in anau pangsok to na achanchin kan soitur Maple Battalion hi September thla kumsang khazakwa somkwa pahnia khan aron piang ve boka India no le pa anglo takin Maple no le pa te chu fanu anil awan chuan anlom imiama an fanu chuan an chungkwa po chu atihlim thenin chungko in gomngai tak le in hmangai tak mai an nge ani le chuan battalion te chungkwa hi Maple pian ma hian Canada a peman tum zeta amai ro chu harsana sangshanga wangin an tum ang huna Canada chu an pem le thelawa ma se chung honlai chuan Maple chu ron piangin an hming po hi Canada fleka Maple na hming choya an sak an nge a le chuan Maple thlanga atlin hnuwa chuan an chungkwa chu Canada British Columbia chuan in bengbel zuin heng hunlai hian Maple u Roslyn ni po kha kumngami ani ve to a tin anaw Maple po chu me chedom tak mai ron ni in anaw panlai po hian akalna apianga lom tu ani chachin emema chu mai ba ka adu om ema wang hian achungte mai ni lo mi sang hne na chang po hian thalak sakna adung sa hle boka kum khatmi ani la hian nau pangdam doi magazine pakhat Speaking of Children ti magazine kora thalak chu an lo mang to nge ani ti chuan Maple ti chungkwa hi sik nam ni in an sa khwali an nam zia rang chu anom nam huna piang a chuan choinung zelin saprama po ma se Indian chhuak ani na chu an threng thina tin anno le pa ti po hian anu naw en kolna lama theito pan chwa buka wang hian Roslyn ni le Maple ti onaw chu anin kom ngei ba ka midang te ne na chen hauna konga po chuan harsana lian tham an to ngai mi olawa chutirwal chuan Roslyn ni ero chu Maple anglo taka ponlam aya in chunga hunman nuam ti zok mi ni in Maple ero chu thiante ne na chwa hole in tilhim na mun sang sanga hun ol no kha aching ve thin emema ma se henga wang hian solkong ero chu zo pha chang bik lavin achung terem ti na thlap hian adu na huna chuan akal mai zela achung te po chuan an fano chu mania in ngai to thei tok to tora puitlenga an sha to wangin azong zonga chuan an kha fai vek ngai bik lo boka tin chenjual akom na sat ema wangle pon lama a hoizau ema wang hian Maple chuan suang to na lian tak mai nein a puitlin huna ani na to te chu a thlak de usu thena achang le doctor ni te chu tum chinin achang le model emo lem chan thiam ni te chu atum china te chuan a be se lo tak mai in kum som polimi chu ani la hian modeling kung zona atana bolchana thadeu mai chu atong photo hlawa Vancouver fashion show chuan designer kormoi ta khachungin moi le zei tak hian a local ve zan to a tin zerna lama John Robert Powers Academy a zirin heta hian nemchana khowela alu ve thein tur hian class akal tel chin buka chutian chuan Hollywood khowela chuan chen veya mi te shiat ni chu athil chak ber te singami amut muna aswang to na lo khatu ber ani chin bok ani amai ro chu lemchan na khowela a hlotlena tura ke apen lai mek chuan anuna mi thar tungin chu aton tharmi pa chuan a hip ne emema amhing chu Gurjinder Dhaliwal Gariatia kauchin ni in chungko in mokhomna atanga in hmel shiat ani a gari no le Maple no hi chian in komai tak ani awangin an chungde ve po chu ani nel mai ba ka chung khatang chi in ani nen chin boka chutiam chuan an chungde ve chuan ni na in anglo mani se an chung ko in zom nge tak awang chuan gari le Maple te chu in kom an phalsaka heta chang hian Maple le gari te in kara chuan Soifia thiam lo thil chu aron thleng chho ta tlat mai ma se Maple chung te le gari chung te hi kan soita kang khan chung ko in chiang tak mai ani awangin an fati in komna konga po hian an rol thuk lo hle maya chutirwal chuan an chung ni chuan chahlui te kil ho fo thinin anin tlo pongun he thunga heti lai mek hian Maple le gari te po kha
phone atanga anin biak fo ta ka le annu te ve ve in kum ngin awang rango chuan anin nel te bi khau lo mei chia le mi pa ang chuan in nelin anin kara chuan hmanga in chu alo piang chhota ani ti chuan geria chuan mi pali chu a hmanga isia le angai sak zia kung sang sanga chuan lantir thenin pangpar le chocolate te a thon olawa chuta ache dana wang chuan mi pali po chu a hlim thenin ani po chuan geria chu angai sak ve ani ti lantir nan hian azirlaya puina amamo changa pia hian mei pali chuan atlan che san ngai bik lawa heba ka hian geria chuan mei pali ngei nat em mai uite chu dollar zariat man lai le sakin mei pali chuan a minga tan bobal ti in asa a an patnia anin hmangai na chu adu om hle ti ila asol om lave te chuan high school atanga an graduate ve pet nuwa chuan geria chuan college emo university emo po chu kalchun som lavin ama a sumdo na boy pu chu atum tha zoka amai ro chu a the ang angin sumdo na lam chu han boy pui ve ma se a thiam na le a theina ala tlem ti chu thushan atana hun tha ala thlen ri lo tla ta bang chuan adu anga thui poin athil ti tum chu ati the mai lawa chumi ni wan chuan apa tak sumdo na lama chuan pui thenin a hna chu nuwa mati mai ba ka apa hnoi tang chuan kalphung te zir chho zelin nakin loka ama nge na sumdo na aboi pui ve ngei na turin tum sang tak ani tel boka chuti lai mek chuan mei palinin po khan anin kar kha ala thare boka mei pali po chuan gri hne na tang hian poisa te pok fo thinin ani vele a poisa pok te chu a rol vele mai thin boka chuti an chuan anin momo ton lama chuan thei tok choin anin pui ton thin ani te chuan mei pali ero chu high school a chuat nuwa khan Simon Fraser University a doctor ni adu awangin health science program lama ain zek luta ma se green chuan an hna le university a hun ol ani chang da chuan an hun de chu mangdon fo theinin restaurant shanga te an kalkwal ba ka eitur tui tak tak de chu an eidon thina tin mi tamno na konga te po chuan ke in an pahni chuan te chhak fo theinin hun ol an nei anga piang te chu anin hmang ina parkul tir nan rim chang a mangin anin kar po chu atlong thali nge hi ani ma se heng hun lai hian mei poli chuan ano panlaya alo song to achin Hollywood khowela me chelem chanthiam tak ani thein tur kong chu wani thlak taka mu fole hlovin movie pakhata rol poimo tak achang ve ta a he movie a hian Melissa anga inlanin chotia alo song to achin apui tlin tak wang chuan mei poli chu a hlim emema hete tang phei hi chuan lem chan na khowela chuan a aya sang jok ni tumna chu nei phain a movie chana hmu sabir chu a topna ni tir tum lo chuan movie lian tham zoka a chan ve nge thein tur hian lem chan na po chu azir chhun zop ta chela te chuan a movie chana chu peifel ani hnuwa chuan movie premiere na a chungtele a chen khatunen chuan kalin he hun hi mei polin adam chunga a theiknil thei to lo tur un poimo bik ti ela kan soi sol om na ve a chan chu screen na mei poli alana piang chuan mi pui thom chu a ring thenin alem chan thiam na chuan mi ti mak ti chu a hlo hial maya tin a movie chana hi mei pali hian ati phui suin a movie chan a an director te po chu mei pali awan chuan an lom ema movie hlotlin theina chan pakhat chu mei pali lem chan thiam na wang ati lo thei ta lo ani te chuan hetia movie a ein lan hu phei he chuan mei poli chu an university a chuan alar sodin chian thar tam tak asiam pha ba ka amma ai zongin anun po chu a hlim emema chuti lai mekin batalia chung ko po chu an fanu hlotlin awan chuan an lo hlimin an fanu chu an chuang nei boka tin mei pali hi amishing angzonga mi fel le mi thatak mai ni bokin a thian ti nena parka an kalchang ta hian bol hlo tla ti chu chhar thinin an thein kong sang sanga khotlang tan mi tangkai tak mai ani boka heba ka hian mei pali hian nim zelam hi atuin thiam po thiam hleya chen khati anga lemziak thiam sate ang ringot ni lavin alim zia chuan mi hi theina tanglam tak ane wang hian alim zia moi tak tak te chuan hlu tu po anga thin emema etiang ang hring nun hi azo awangin mei poli nun chu akal tlong ti lo rol ani talawa amai ro chu ama mai ni lo achung ti le a chen te po in mei poli laka besina sang tak mai ani lai chuan an theik nil ngai to lo tur thil chu tok le khata aron thleng don ta ani September ni somni pasari kum sang ni som pakhat ani a he ni hi mei poli chung ti le a chen ti tan chuan nilung ngai thlak tak mai ni in
mei puli chu ni dang ang bokin university lampan dor chuan ain khal chok lia chuta akal kunga chuan ni lenga ati dor de chu ngai to pa chuan a hun taka university chu thlengin kar chu parking lot lama ada fel nuwa university chunga chuan aluta a chuta chuan class te tanin chotna lama chuan a thian tinen university huam chunga tho chuan hunan manghau li a ma se lemchan a zer wangin a thian tinen po hian ama ang chuan hun chu an hmang tam thei lo thunga te chuan hemi hnuah hian a thian tinen bok chuan library a lekha zir tura kal ho le in a zirna lam ni lawa a tuina zong lemchan thila a boy thei thin em awang hian adu ang point mi pali chuan heti hun lai hian class po akal chakman ngai lawa chumi ni wang chuan a thei ang angin a zir lai te chu a thian te kal tlang hian a hun thola a zir chhong vele mai thin ani te chuan chutia thian zahowa omtana na na chu mei pali le a thian te chuan dar zat po chu an ngai sak man me ulo September ni somni pariat kum sa ni som pakha jing lamdar khat vela chuan library a thian dang om ve te chu mang tha in a thian chen khatin yan chuan an chuak ta a ma se hei hi mei polin a thian te amang thana hnung ber to chu alo ni don jeng mai chutia mei poli a chu atanga reilo ti a chuan university bula om tile library om mei poli thian de chuan thok le khata silai pok ri chu hri thutin an thom hria chuan a thong hlam tak zata chuta engthil nge thleng ti hre tu chuan rang takin ponlama chuan tlan chok ngal hlumin university bula om te po chuan thom an hriat na lam chu an ron pan khom ngal boka chuta chuan leya thisen tam takara mei poli mu chu mu zui ni in ama angai vena ron ngai saktu te chuan police te chu an be pop ngal to wata te chuan police officer te po chu arang thei ang berin Simon Fraser University huam chunga chuan an ron thleng zuya te chuan leya lomu reng mei poli marli a tho te chu endik ngal ni in ambulance in mei poli chu university atanga nai berdam do in lampan pui ngal ani a heti lai me khian officer le mei poli chen de chuan be sin sang tak nei lo ma se mei poli mar phule a tho te chu ala om tla dawan chuan be sena chete ero chu ala nei ve tla thunga amai ro chu van doi thlak tak mai mei poli chu dam do in thlen pui ani hnuwa chuan en kolna po dong mo mal man lovin a hliam na taka wangin a thi zuita ani te chuan mei poli tha ani na hmuna police officer thleng hma saber corporal Daniel Johnson a seidan chuan mei poli chu a hmo rwal rwala voi tam tak silaya ka ani ti a hria thei thule alua le a ngonga chuan liam na tak ani thu soya chu mai ba ka a mai po chu thisenina a bol kha vek thule mei poli bula chuan ama an be na chem ni nge a hriat a om thu te a soiboka tin a sezel danin mei poli chuan officer Daniel bula hian engimo saitum ni om takin aka chu a anga ma se ahliam anasat ema wang khan thumal pakhat lek soi tur po hian chakna ani to lo mai ni lovin athil saitum po chu hria thei ani talawa alandana mei pali khan ama be tu kha man chho ani nge thinan officer Daniel bula khan tungi ama be tu chu soi atum ni nge na langa tin mei pali ka ani na bulmai a hian a thian te anom ve awangin mei poli chunga thil thleng chu thunei du te chuan a thian te hmang hian a chung te po chu an hria tir thei pha ta hlawa chu vele batalia chung kwa te po chuan an fanu chunga thil thleng an hria chuan a thongin an fanu an pan puina dam do in lam chu rang takin an ron pan tak ngala etia dam do in an bathlen hnu a hian police sergeant Tainer Gillis abula chuan mei polinu sarabji te chu bakalin achal le achal chu bachuk to pa chuan a fanu chunga poi khoina ra thlak tak thlen tir tu chu arang thei ang bera chui chok tur chuan angen talom loma chuta ani po chuan mei poli chunga rong taka che to chu man chwa ani wa tur thole a phu tok shemna a hmu ngei tur thu chuan sarabji de chu alo tiam ta bok ani ti chuan kum som pakwa chau upa mei poli chunga hetiang taka ronga che tu hi tungi ani a engwanga tingi ani ti chu nu chui tu te zona lian ber alo ni ta a chumi ni wang chuan mong chang lovin police chuan tol that tu nu chui na chu rang taka thok ngalin ama sabera chuan mei police chen pui a chung de chu zona an zot phota chuta mei police chung de soidana chuan an fanu chunga rong taka che tu chu mi pakhat rin hel an nei thulo soin chu pa chu an fanu ngai song hlui geria ani thole ama chau chu an fanu thadu tur khopa an fanu chunga rel ro swal putu om chhun ani an rin thu te an lo soya chu mai ba ka ama lo chu
hetiang thil an fanu chunga ti du tur khop an fanu ina melma ani lo thole an mi rin hlel ber chu an rin swa lo ngi po an rin thu te an lo sei bok ani hei ba ka hian mei pali chung dena an se zel dan chuan he poi khoina rap thlau tak mai thlen ma hian mei pali chuan gari chu thenin mei palin garia a thenna awanga gari riluna phobalak do na kha chuan an fanu atha sak ani an rin thu an soya atira chuan gari chu an fanu tan khan ngai zong thatak mai ni in an fanu pokha angai sak thathin ema ma se heti lai hian gari chuan an fanu laka chuan thuruk lian tham tak nein an fanu chu alo bum char char thole reilo te a ami zedik tak mai chu aron phor tan ni nan soya ani na taka chuan gari hian mei pali hlimna le lomna chu tom pui hnekin athik zok ema khatia theatara mei pali channa movie an en tum te pokhan gari pokha telve in screen a mei pali alana pianga mi pui thom ring tak da chuan anun chung rel chu ati boi hle maya chutakara a thin rim na chok thau turin mei pali chu movie a chan pui mi pa pakhat nian chuan an movie channa chuan anin fo pa chu chuan gari a chuan thik na lian tak mai chu ron siamin mei pali chunga chuan chan mu mal soitur po om si lo hian a thin rim na chu alan tir ta fowa chu mai ba ka mei pali la me chhmel thatak mai ani awangin gari a ya mel thale in nga na tlak sok mi pa chu a hmuhnem don ti gari chuan a hrechiang ema ani na taka chuan mei pali hian ama lo mi padang aduang ti chu a hlo awangin movie a chan ma a zalen taka ada thin a bial no mei pali chunga chuan rorum taka che in mei pali thil ti tur zong song de chu ate bera tanga alian ber thleng chuan a hriat puina tel lawa mei pali ti chu arem te ngai lawa chuti lai mekin mei pali po chuan a bial pa khosa zia danglam thu dawang chuan shiom ati ema ma se amma a achunga gari thatna zo sai wangle amanga ema wang chuan kong tam taka gari a chu tilung oilo a hlo awang chuan ain siam that pha fo thina ma se hetia ain siam rem fe no po hian gari ero chuan ami zanel omlo tak mai lan tir chu a thul pha ho chang lo mei pali chu mi padang a biak lo chu a hria thenan a phone de chu en sak rang zel thinin chu thil chuan mei pali nun po chu ati che ple boka ma se hi mei pali le gari ti in chen chan chu alo ni ho lo anin chen chan dik tak ero chu mei polin drum kha chu tumlok omlovin gari phone chu a in saka chuta chuan a be se lo thil chu hmuta thutin gari a chuan ama ni lo mi chang sang ten om tak taka a biak na chu a hmuta chewa chu chuan mei pol ril ro chu atina in ama gari ange na medang bia anga apu rang chin la ya apu tu zokina me chang sang a biak ka wangle ani tela gari a chu ato kher om tul tak se awang chuan gari ne na anin ka chu kum khwa ti top chu a thlang ta zoka ya chuan an pahnia an that pui ve be se na sang tak nei chung chuan mei poli chuan gari ne na anin ka chu ati top se ta ani ma se hetia mei polin gari ne na anin som na ati top no po hian gari chuan mei poli chu lati boy chun som reng thinin text message te call mang de chuan alabiak chun som reng thina ma se mei poli ero chuan gari chuan ala beidun san ngei thinan a message le a call de chu alo chon sak do ngai lo thunga amai ro chu hemi awang tak hian gari chu huang tau to tol tulin mei poli chuan a kal sanang ti hlau reng chuan nuam po in asiam thelawa ma se mei poli ero chuan garian ngai dam dil ma se me che sang alo biak san to awang le ati swal tu zok ani chungpo a chunga a swal thin em awang chuan engti kong zong ma in anin kar chu siam thatum le na reng ani haulo thunga chutian chuan gari che dan ang chu en liam topin akal san the hun tur chu mei poli chuan a ngak ta top mai ani ya chuan mei poli chunga poi khoina rap thak tak mai thlen ma ni thum liam ta khan mei poli le mi pakhat Tim Hortons te chuak don lai chu gari chuan lo hmu in anom no na in chung lama chuan za po don lo hian gari chuan awa panchila hemi tum hian boina lian tham tak mai chwa phain me che sang ma chuan gari chuan mei poli chu an khumba ka zak takin awasiam ta a he mai he do tok lavin mei poli chwa pui ti ma po chu gari hian ko te a thak hial ani oma te chuan mei poli zaklu tok chuan adu lo chungin gari chu on lama aze chwa pha remote alo ni a he thil thleng hi CCTV chuan lo la fo hlavin chumi den chen chuan mei poli chuan gari laka hian thu boy a thelu ta police te po chuan gari chu man ngalin
mei pali chu ti boi to lo tura an shilba ka an hnaya po om to lo tur chuan an sil phata ani te chuan hetiang thu song song police tena mei police chung te atanga an hriat nuwa chuan mei pali thattua geria chu rin hlel om tabirin an hreta a mase an rin hlel awang ringotin police te ero chuan geri chu an man thei ngal bik lawa tin mei pali bula khan ama an beina ni nge sia chem te chu forensic expert te chuan zer changin chuta chuan tu ku ze thlama chu hmu tur alo om lo boka aum zia bira chuan twal thatu hian man chwa ani lo na turin poi a khoila hian kotkor abun ti na ni a chutiang chuan police chuan ril hel chu nei lian hlema se an rin hel man na tur khaphian fin fiana thatok tak an la nei lo awangin fin fiana rin tlak da phian an boi ta char chara chuta an hu chhina kal zela chuan university huam chung vela cctv te chu uluk taka endikin chuta chuan mei polili a thian de chu September ni somni pasaria khan library a lekha zerpain an ti hauti mu ani a te chuan jing lamdar khatvela mei polili a thian then khati chuan library chu chhosan le in university campus khoda chuan a thian pakhat ne na anin ko hnuwa midang te nen chuan anin thaliam ta hlama te chuan ama ni lo a thian dang chong te hian kong dang chu so in mei pali ero chuan kara da na lam parking lot lam chu ama chaw chuan apanta a amai ro chu parking lot a hian cctv chu omma se cctv hi ama a chet kwal the awangin mei palin bei a to lai hian ama bei tu omna lam lo sok lama cctv chu ain herlai tak loni pal hlovin til thlen la hian cctv chuan dot charger karbar chu alo la meka chumi ni wan chuan mei pali bei tu po chu tunge ti sia chu a har sa ta leya ma se no chui tu te ero chuan chu chu beidon pui thama chuan an ngai ho lo thung an theina zon zona case chuan ma a son ngai theina tur hian no chuina chu an la chun som reng tho ani ye chuan october ni riat kum sang ni som pakhata khan delta sareya mei pali wina hun ser chu man ni in mei pali khowela apwala hun man na tunhung bera hian a thian te le achung te mai ba ka achunga thil thleng sia a ami mal ang zong kwa in mel shat lem lo ama leina to tam tak chu an ron kal khom hlama nima sela mei pali taksa twal thatu nu ma chu mu a hriam em awangin thu nei tu te lam chuan mei pali an da na kwang chu honpo an phal dalawa heti lai me khian mei pali nu sarabji tin interview na a soidan chuan twal thatu ina a phonu chu a thi ngei theina tura a shoka thuk taka a zei thole a hmoite po a hle thlak thu te soin adara po hliam na tak anei thu te asoya ma se heta mei polino ina asoi mi puite te chaptu ero chu mei polin fashion show na pakhata a hak sari polnal tak mai chu a pasal nei huna a ha katana adu thu soya ma se a hak man tak si lo awangin arwang tal chu sari pol chu an kai tirta ani te chuan mei poli chunga thil thleng chuan a hria piang te chu a thong em beka to en nge me chiala no pang tak ma hu eng tak nei box si chu ramsa angmaya soisa that nge ani de chu mi song song so na ani tabera amai ro chu police le me police chung de chuan geri chu an fanu thatu nge ni te chu chiang hle ma se fin fiana thatok tak nen lo chuan chu thudi ka ni ti in thu to pero chu an siam ngal ringot theilawa chuti roalin police tan po chu chuan chawna na sa tak chu siam pha in koi khoi tu chu an bul na ya man mai theya aum reng chung chuan case chu chui chwa pat atul zia atilang chiang hle bok ani te chuan na chui tu te chuan university bulle a hom chunga cctv te chu uluk takin an en chhuak le beka tin mei poli tha ani ma dar kar engmusa chung khan dot charger 2000 model car bar chu university bula chuan voi engemazat atlan kwal rengti an hmu hnuwa chuan chuan police mi chu ala in twal thana ne na in somna alo nei pal tak mialin ti in chokar chu tu tangi ani chu an chuile ta a ye chuan kar chu kar hona company pakhat apis atanga ho ani ti chu hria theini in police chuan thu cheng hre tur hian apis kar hona mun chu an pan le tak ngala chulaya thok tu ten chuan an in biak nuwa kar chu chulaya thok te chuan September ni somni panga khan mi pakhat gursimar bedia anti chuan a ho thole dor chunga cctv atang te chuan police chuan a hmel chu tumi ani te chu an hre theita a he mei ba ka hian he khesa poimo ber mai chu mu ani zoi ta bok ani te chuan kar ho tu gursimar hian kar ho don hian
a thian pa chu hruaiin chu mei police chung tile police na anlo rin hel to man ani thena na finfiana engmotak anlo zon mek gari chu ni a hemi nu a hian forensic expert chuan ankar ho chu hemini lala hian endik le ngalin chuta chuan silai 9mm mukor ruak mu ani baka thisen hmun hnia mu ani boka tin chu thisen chu antes nuwa chuan mei politician nge ni ti le steering ate chuan silai mo phut an hu boka hei hian alantir tak chu mei polikha kar khal tu thutna lama tanga silai ka ti chu anita ani heng baka hian police chuan university campus kiltina CCTV an in chwa bekna karwara passenger thutna atang chuan mi pakhat lo chhuakin chu Gursimara career change tak ani ti hriat ani a ani hi university chunga chuan balutin kol amang zui ngala alanda na hilaya hian ri tak dingin mi palie chetla songsong ti pokha geri hnena chuan ashil chong zel alo ni le chuan police ten geri man ani theina tura finfiana thatok tak an la khom hnuah chuan geri chu thuzo fia turin custody lama chuan an la zui ta ngala mase geri chu thuzo fia ani lai hian dokan do pa chuan abeng chu a hup tlat maya chu mai ba ka lolul chhoin zona an zo pakhate ma chu a chang du lo boka mase police chuan a in puan theina kong chu dable in mei pali autopsy result chu dokana chuan an han dalia amai ro chu autopsy result po chu en po en do lo hian geri chuan dokana tang chuan a pai thale beka chuta a che dan chuan police de rin hel chu a hlo zwal tir hle nge ani mase mei pali chu a tha nge ni ti kha aka atanga asoi nge chu ngak mekin ando anga geri laka tanga in puana an hria thetak lo awan chuan police chuan mei pilinu sarap ji te chu an kautarengota hei hi a chan chu geri an mei pilinu a hmu chuan a thil sol ti te a in puan do pha an rin wang ani a le chuan mei pilinu sarap ji ti le geri te chu in hma chonin sarap ji ti chuan oka win po manglo hian zaidam takin geri bula chuan a fapa anga a en thole September ni somni pasari le ni somni priat inkara athil ti chu asota a chu mai ba ka voi khat che athil ti chu a soi chho chuan kong engemotala ha damna a thlen the arin thote a soi boka chuta geria chuan ain chhir tho chu ron soin sarabji ti hena chuan ngai dam aron dilta a chu vele sarabji ti chuan mi zong zongina thil an ti sol vek thote mi fam kim an omlo thote le pathian chuan thil sol ti tu te po angai dam chin thote ani nge po ina angai dam tho chu asoita a chu chuan gari lung chu ati setak zet ani ber ma se mei pali a tha dan ero chu asoi chok du chang lo ani le chuan kumsang ni som paruk alo in her cha chuan Supreme Court of British Columbia a Gursimara le gari chu mei pali an tha awangin an chung tho chu an ngai twa ta a heta hian kumsang ni som pakhata tha ni dei to si engwanga an chung tho hi ngai twa rei em nge an ni kan ti chuan geri telo yar hian kot ne na khan thu boi ngai twa hun hi son tai turin voi engema zat along en china tin lawyer an in thak chena wang de chuan do angin he khi si zial fil lok the ani lo boka de chuan mars ni sari kumsang ni som paruka khan ko chuan geri chu maple batalia i a tha wang khan thiam lo chantirin dam chunga lung in tang to le kumsom ni pakhat nuwa chau parola chwa a phal sak tur tho chuan thutlukna a siam sakta a in ani ba ka hian he twal thana inrol ve Gursimar pokha thlasom paria chunglong in tang tur chuan an shim boka ma se ko tina Gursimar laka an thutluk na siam chu mei poli chung tile an chane chuan pom harsa an ti mema a chan chu twal thana puitlin theina na Gursimar inrol le thuk tak ngai to chuan ko tina achunga shemna alek ko hi a ho tham an ti hle thute an soya le chuan tu thleng hian geria hian mai poli chu engwanga that nge ani ti le engtin nge a tha dan dik tak hi aka atang chuan ala soi chhuak lo bok ani ole khati song kha ton tuma kan case nge thak khole the chu alo ni le ta a video te a top thenga minlo thir saka minlo ngai thak saka wangin kan lom tak zeta video le peka case nge nom sok nen kanin hole cheu do nia